Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan tunge mi fel chu tih hi thupuiah kan hmang dawn ang a. Mihringin mi fel nia kan hriat te leh kan hrilhfiahna a inang lo thei hle mai a. Famkim lo awmkhawm kan nih reng lai hian Bible chuan mi fel tih hi a hmang fo mai bawk sia. Tu hi nge maw mi fel chu le? Bible hian tunge mi fel a tih ni ang tih hi zir chian a pawimawhin ka hria a. Thufingte bung 24 chang 60 ah chuan mi fel chu vawi sarih tlumah sela a tho leh zel thin. Mi suaksual erawh chu chhiatna in a ti boral thin tih kan hmu a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Kan khawvel hian thlir ila kan khawvel hi a chhe tawh hle a ni tih hi kan hmu vek awm e. Ngun deuhin han ngaihtuah ta ila kan khawvel hi a chhe hle tawh tih a chianna em em chu kan lungawina a hniam sawt lutuk hi a ni. Kohhran member zawng zawng zat ve kan inkhawm chuan Kan lungawi em em mai a, kan ngawi a, engmah kan sawi ngai meuh lo a ni. Tin, kan thut ve nual chuan biakin khat zo lo mah ila a tih ngaihna teh chiam kan hriat lo vang te pawh a ni maithei, kan lungawi viau zel mai a ni. Member 300 bawr vel awmna a mi 20 vel an hnatlan chuanin tha kan inti viau mai a, kan thawh chhuah tam viau hi te kan ti a. Kan lungawina hi a hniam sawt viau a ni. Thil pek kawng thu ah pawh kan tlak hniam lutuk loh hi chuanin kan lungawi viau mai a. Worship life dul viau mah sela kan lungawi viau mai a. Kan tu leh fa ten inkhawm ngaihsak lo mah se Pathian nia an han inchei viau a, biakin pana an han chhuah hi chuanin mi tam tak hi chu kan lungawi viau mai a ni. Kan lungawina hi a hniam sawt hle mai. Hei hi kan ram nun a ni tlat a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan khawvel hi a chhe tawh tih hi han sawi nawn ve leh hrim hrim ka duh a ni. Tichuan ringtute hi kan inteh tawn a, kan inthlir tawn a, kan inrel tawn a. Mi nawlpui thlirna atangin sawi ta ila, kan khawvel chhiat tawh avang a ni berin ka ring a. Zu chauh in thinte hi fel nih an hlawh ta fo mai a ni. Zu leh ruihhlo ti ngai lo phei chu a makpa pawh makpa tha tak ah hian kan ngai deuh tlat tawh a. Zuk leh hmuam leh zel pawh ti lo phei chu kan fak nasa em em a, a kan ngai hlu thin a ni. Inkhawm ngaihsak ten fel nih an hlawh a. Nupui pasal chhung ngaihsak thiam deuh te chuanin makpa tha mo nu fel nih an hlawh a. Kan felna Krista nei si lo hian mi nawlpui hian mi fel hi kan hmu thei viau awm e. Hei hi chu tisa thila felna chauh a ni a, hetiang hian pa lungawina nun a pai kher lo tih hi kan hriat leh a pawimawhin ka hria a ni. Kawng dangin sawi leh ta ila, idealist ho chuanin an han duh kher mai khawp mai a. Mi fel nia an hmuh dan leh an hriat danah duhthu an sam chiam mai a. Chutianga duhthu sam thin idealist ho chuanin mi fel nia an hriat zawng zawng an han thawh khawm a, an han sawi chhuak a. Mi felte awm dan leh nungchang an han hrilhfiah tak tak mai chu. Khawvelah hetiang mi hi an awm tak tak ang em aw tih tur khawp hianin an duhtui thin a. Duhthusamtu te meuh pawh an duhthusam anga an nun phak loh lai hianin khawvelah hian mi famkim lo hlir awmkhawm kan ni tih theihnghilh ang hrim hianin a mite an fel tawk lohna te, an tlin tawk lohna te hi a kan insawi dawt dawt a, a kan intitawn fo mai thin a ni. Hei hian khawvel a tihrehawm thin a ni. Mi nunah hian kan duhthusam hmuh kim vek tum ang hianin kan zawng a, marawh chu chutiang ang chu khawvelah a thleng dawn lo tih hi kan hriat a pawimawh. A chhan chu khawvel hi famkimna khawvel a ni lo va, famkim lohna khawvel a ni avangin famkim lohna khawvela famkim hmuh dum chu a beidawn thlak ang. Chuvang chuan mi nunah kan buai lutuk thin te hi kan sim a pawimawhin ka hria a, a chhan chu hei hi khawvel a nia vanram a ni lo tihah hian kan chian a ngai a ni. Mi hi kan duh dan angin kan awm tir vek thei lo va. Chuvang chuan a pawimawh ber chu mi eng ang mi zia pawh dawl zo tur hianin keimahni zawk hi a kan in adjust a ngai fo thin a ni. Bible thlirna atang tunge mi fel tih hi lo thlir ve leh ta ila. Bible chuan ka mi fel chu rinna in a nung ang tiin Hebrai bung sawm chang 38 ah min hrilh a. Bible thlirna atang chuan an khawsak changkan leh changkan loh lam te, an inchehna mana to leh to loh lam te hi mi fel leh fel lo tehna a ni ngai lo va, an hmel that leh that loah te felna hi a innghat miah lo tih hi kan hriat a pawimawh a. An hausa emaw, an rethei emaw, Krista man chhan man tuma Hnung lama eng ang mi nge an nih tih ngaihtuah tawh lova hma lama Lal Isua Krista anna kawngah hian engtiatin nge ka than len theih tih ngaihtuah chunga hma lam pana kal thin te hmasawn tum tlat an fel lohna ang anga hmasawn tuma hma lam pan ve ngar ngar Krista man chhan man tuma bei ve ngar ngar te hi Bible chuan mi fel a tih te an ni tlat a nih chu. Chuvang chuan mi fel kan tehna tur chu duhthu a nunah sam em, a tawngkam a hawi her, a chezia, a thil tih duh danah duhthu a sam em tih lam ni lovin he mi hian a fel lohna ang ang hian tiam chin lam panin a kal ve fan fan em tihah hian kan teh a pawimawh ang. Dik tak chuan pastor te pawh teh kan tlo chuang lo, missionary te pawh teh kan tlo chuang lo va, evangelist te pawh, Mi tam tak nun ti harap ti piang thar tura Pathian hmanrua ni mah ila teh kan tlo chuang lo va, han inteh han inteh takah chuan tumah hi teh tlin tlak kan awm lo. Khawngaihna vanga Lal Isua thisen a tlan ve mai kha kan ni a, i thenawm pa, i kawmchhak pa, i kawmthlang pa, i thenawm nu kha mi famkim a maw tiin amah ah famkimna zawng reng reng suh i beidawng ang. Nangmah ang thova mihring a ni. Amaherawh chu chuti chung chung chuan Krista man chhan tumin tiam chin lam panin a kal ve bek bek zel em? Tihah hian a Krista felna ṭawm tum tak tak te nun chu a lang ṭhin a ni. Krista rilru ṭawma a chunga tuarna lo thlengah thu awih tum hram hram ṭhin nun hi a mawi a. Vawk chu chirh diakah a cheng ṭhin, hnawh chhuah tum mah ila, han um chhuak mah ila a lut leh tho tho zel a ni. Amaherawh chu, Beramte chu chu chirah chuan han um lut ve dawn ila an duh teuh lo, hel an tum ang a, um lut pawh ni ila a rang a ranga chhuah tumin an be al al mai ang. Chutiang chu a ni a. Pathian thui mi fel a tihte chu sualah an lo tlu a, an tum reng vang ni lovin sual thlemna an hneh loh vanga an lo mual pho a nih pawhin chu sual chirhdiakah chuan tan reng an tum ngai lo. Chhuah tumin Lalpa lam hawiin an au thin. Beram chu chirhdiakah um lut mah ila chhuah tumin a thiante auin a be al al thin ang hian Lalpa ringtu tak takte chu Sual hmunah an awm pawhin an thla muang chuang lo va, Lalpa lamah a khawngaihna dilin a zah ngaihna dilin an au lo thei thin lo va ni. Chuvang chuan vawiinah hian mi fel chu vawi sarih tumah sela a tho leh zel thin tia thufing ten a sawi hian mi fel hi tlu thei a ni tihna a ni a, amah erawh chu a tho leh thin a ti a nih chu. Zawlnei mi ka chuan ka hmelma mi diriam reng reng suh. Ka tluk pawhin mi hmusit suh, ka tluk pawhin ka tho leh ang a ti a ni. Thian duh tak te u, kan la famkim rih lo ve. I tehna ah chuan nangmah ngei pawh i tling zo chuang lo vang. Midang pawh i teh tling zo chuang hek lo vang. Mahse, kan pa thlirna chuan A faten amah rinchhana kal an zir a, hma lam pana an kal ve bek bekna a hmasawnna awm hian chutah chuan Lalpa a lawm thin a. Pathian thlirnaah chuan chutiang mite chu mi fel an ni thin a ni. Ringtuin a pa a pan a, a pa hnung a zui a, chak lo tak chunga hma lam pan hram hram tura a ke a pen hi Lalpan hmuhnawm a ti thin. That's my boy, that's my girl. Hei hi ka fa duat a ni tiin Lalpan min chhuang thin a ni. Hei hi a hlu a ni, Lalpa ngaihah mi hlu nih i duh em? Vawiinah hian Krista felna ṭawm tura tiamchhin lam pan zel thin i nih chuan Lalpan ka mi fel chu. Tlu mah sela tho leh ang a ti a. Lalpa ngaih chuan a mi thianghlimte thihna chu hlu tak a ni a tih hian mi thianghlimna nun tak tak nei zo kan awm lo. Krista nun thianghlimna ṭawmtu kan va nihna khan amah kan rinna khan kan thianghlimna chu awm leh mai a ni. Chuvang chuan heng Pathian mithmua kan tlinna tur zawng zawng felna ṭhatna thianghlimna tih zawng zawng hi Mihringah ni lovin Lal Isua kan aiawhtu ah zel hian pek kan ni a, thlir kan ni a, teh kan nih thin avangin Isua nun zirtu Lal Isua hnena kal, Isua ke bula kun thin, Lal Isua ke bula nun dan zir thin tiamchin lam pan kan nih hian chutiang mite chu miten min tehtling lo mah sela, Pa mithmuhah amah rinchhan a, Tianga Lal Isua ringa khawvela sual avanga khawngkhaw bai chung pawha hmalam pana kal thin te hi Lalpan mi fel a tih te a ni. Chumi tehna chuan mi fel i ni ve em? Lal Isua hi i rinchhan tak tak em? Amah avangin i sualte kalsanin A tana i nun i vawng thianghlim zel em? Vawiinah hian nangmah leh nangmah lo inzawt ve chhin ang che, Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, i thuah chuan ka mifel chu tlumah sela a tho leh ang i ti a. Hmun thenkhatah phei chuan vawi sarih pawh tlumah sela ti ten uar takin min hrilh a. Khawvelah hian Lalpa sual avangin i mite kan tlu fo thin. Ka rilru ang pumi i tih Davida meuh pawh a lo tlu tawh a, Lalpa mualpho takin a lo awm tawh thin a ni. Nimahsela i lam hawia thinlung thar leh thlarau thar a dil tak a chinah che khan nangin a sualte ngaidamin an nunte bul tan i phalsak leh ta. Vawiinah hian i ngaih a mi fel kan nih ve theihna turin Bul tan that ngai te pawh bul tan hreh lova, Lalpa, nangma lam pana tiam chin lam pana kal zel thin kan nih theih nan he thuchah hmang hian kan hnenah a tharin thu sawi leng che. I khawngaihna Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.